April ni sari kumsang ni som pathum zandar le chanvea chuan Yakima County Sheriff Department de chuan koldungin Scott Sanford chuan khochunga omlo hlanin anupui Desiree Sanford chu abyak tlang theilo renga wangin anin chu thli thlai sak turin aron nge na anin omna borvela hian street light omlo wangin zana phei chuan athim thachin hle ani police te an thlen chuan motor dana police call to Scott Sanford chu lo omin police te hena chuan ama chawa ina lu du lo thu alo soya anin lam chu tinwa chungin silai alo kenga ina chuan an zawai chuan lutin chut khom na le chauka lam chu a fel fai veka Scott atenu pamut pindan an lu cha chu anupui Desiree chu nunna nei to lo ti sha takin chuata thesen tam tak nen alo le treng mai ani an han en chian chuan voi kwa lai ka ni hin aboral main insa seng tumin theilovin abok wak ti sha takin abo wana nuwa thesen koi nuai chu a mu theya chuata chuan phekhok thla thesen kai an mu baka silai mukor an mu boka Scott chu police station lama thuzo fia turala kaniya Scott chuan anupui boral mani che inrini chuan an kho chenom lok Tri-City ya chuan mithi vuina kalthu asoya darkar ni chau tlan ani wangin ria tume mempo anilawa mase thlile ro athona satawangin ariaka atuk lama anupui bia ka tum chu abetlang theilo reng ni hin asoya inchunga anupui chunga thil thleng ngai ven lawa pona police te lo nga chanan zo chuan Scott chuan a hlau thu asoya sheriff chuan sipaya po atang towa raldau pola po amin ralte po aka ve towa ani yang palian le chaktan enge hlau tura omtia zo chuan Scott chuan machine ka hlau lam anilawa mi za poni se kanupui chan nan chuan ka ma chhon che lo ma se thil mu nom lo tak ka muang ti ka hlau wangani ti ina changa nu chui tu te chuan room le lama changin Scott a chezia te chu an lo en renga alandan maya chuan anupui chu suniom puin alang lo sheriff chuan patlinga pumpa silai thatak nei bok in chunga engthilin nge lo chong don ti hlau wangota anupui ngai ven ngam lo chu makti na ria vaneya atwar tu nianga lang akoma changin nu chui tu te chuan atwar tu ber chu anupui thina chuan anring hlel ta hle ani chik zokin zona an zot zela inrin nia an khwa yakima a chwa san hun chu zingdarat le achan ve ani thu Scott chuan asoya sheriff chuan I thlen chuan ipa ina I thlenga tia zo chuan Scott chuan apa ina a thlen lo thu le a chianu ina a thlen thu asoya chu thu a soipa chuan azam mel thup tum niom takin lelam a hoi zewa a chianu chu page ani thu le annu pachan chatak ani thu soya pechina akal hun lai vel hi dar som pani le chan ve vel niya a sia tho soi bokani sheriffin pechina akal chu anupui Desiree chuan a siat le siat lo azota Scott chuan a siat arin lo thole Desiree a shil lo thu soya heta che hian sheriff chuan pechinen chuan engangin lai china nge an nei azota thut mai Scott chuan nom lo ti mel tak hian soi chwa po anwa mati lo thu soi ma sain anupui Desiree baka page tenen chuan in lai china an nei kwal vel vek thole page le Desiree baka amale page po in lai china an nei thu asoi tamaya amale page nena anin lai china ero Desiree chuan asiat pui velo ni hin asoi bokani hemichina hian sheriff chuan anin komna chu titoprin Scott chu an hotir ta a ti chuan Scott le Desiree te ngai zong in chom niya Scott ana soi page blade kumsum ni pathuma upa chu komza en railway ta ni Scottan huna manda niya a soile pechin a ina Scotta arun thlen huna soite Desiree le Scott te nena anin lai china Scottan a soyang chia chuan nu chui tu te hena chuan a soi veya an thu soi tur in shilok saniom takin abaw bangum lovin an thu soi chu ain milvel veka sheriff chuan ngai lo lama lo ngai lo la in thu soi hi
ai nang deuh ma chu ni he thina hian engemaw thupin nei ani chuan thudik hi hai chaw in ala omdon thavania tia a shil hnuah anin komna chu atti top ve ta a autopsy result lo chuakin Desiree chu 9mm Glock pistol manga voi kwa lai ka ni ya phekhok thla thisen kayan test na result pola chuakin phekhok chu size som pani ni in Dr. Sauls brand ania Scott le Desiree te chena in an dap chuan phekhok size chuan Scott a phekhok dang chu alo mil chia mai ma se anzon ber phekhok ero mu tur om ve lo thunga Scott le page blade chu anrin hlel lian ber ni ma se fin fiana chatok tak om lo wangin man ngot thei an ni lovani hun local zelin Desiree bawra la changin kum khat le thlathum la ya lo liam towa chum kha chu peichi chuan police terong kol hlolin Desiree thatu chu mi pa pakhat Marty Grismer ani thu aron soi tamaya hepa ming hi Desiree kheisa hian police te hian an voi khat shat na ni ya ti chuan zona zo turin station lama chuan page chu la ka ni veta a page chuan Marty chu a chian chaber ni in Scott nena anin kopma puin an lawin date ve zoi to a in lo abaka a karte a cha khai ma mo te po alam khom sak vek thin ni in asoya Desiree tha ani ma karliam ta luk khan page blade chuan Marty nena chuan nawa pai thu soin Marty chuan a chian cha mem page nuna chuan Desiree chu inrolin anun ati shom hlawin page nena chuan Desiree chu engtinemo da bausak adole dolote azodani ome nu chui tu te chuan fin fiana an kola Marty chu poi khoi tu ani ngei ti fiana tur anele nei lawan zota page blade chuan Marty yan Desiree a tha dan a shil thua soya Marty chu Scott ate kongkhar malama changin lu atoma annu pamut pindan a hnai ber wangani ma se anui eida chu ronbovin voithum la ya kapa insaseng atum chu kaplein athi zui tamaya kongkhar hnung lama chuan lutin Desiree chu a that ta niin asoya peichin nu chui tu te hna Marty chungchang a soi nu reilo te ya Marty thona manager chuan police ron callin Martin hathona beka chuan silai parts engemo an mu thu soya hetia police te an shil chan po Marty hi ren hlel kayani to wangani abek la tur chu intir chhuakin silai te chu leplama engdik tura thonania Marty silai bung shang kulde Desiree taksa a silai mu te chu alowin mil ta thlap maya ti chuan Marty chu thozo fia tura lak ani vele ta Marty chuan Desiree chu a boral ma a ala mu ngai lo thole a tha vengot chan tur om lo thu soya peichinen chuan kumsom chuang in kom toin a chian chaberania nupui ane niya po mau nei tu chian anga ane evenga tani thu soya anupui nei changa hon engamo chen a kal hnuwa chuan page laka chian ringot lo deuh ril ru a pota wangin peichin har satna a to puin atana oma a thei anga piang ti sakain huama sumle pailama har satna to puin apuya chena in tur te po abwai pui saka page play chuan aril ru she thiamin anin dei thei abe sewang niin asoyani sheriff chuan page chu tola tha saktur thu a shile shilawa zo chuan Marty chuan tu emutana mi tha chu alangai tu ngai lo thole kami zianen po ain mil lo ti ina soya anile pechemo Scottin Desiree thaturin anti chem ti a zo chuan Marty chuan tu man twal thatura anti lo tho soya lo ti poni se ati saklo tur thu asoya Marty hi basic American food cha thokin a na changa banania silai parts a local wang khan ani nge ngeya silai chungchanga chuan lu puin sheriff chuan page khan Desiree thatu ani thu in puang angina soicheya ati chuan Marty chuan kanun ti chiat atumani chu tuma ka that lo tin achang ve tlata sheriff chuan a na thona chuan eng silai bung sang nge a ken tia a zo chuan silai muka chhuana ti na soya
Sherifin hei hi ani yem tia ahma taka silai parts a theih ni laron phor chuan Marty chuan ani ngei thu soya Sherif chuan chu silai mu ka chona hmang ngeya Desiree chu thani thu soi chuan Marty chuan angai na shilovin ama zok chuan engtin nge ni thei tina zot leta ani lo thu soilein Sherifin lab test result kan nei vekto thudik kan du tuna nge hian tin Marty chu amel kala abula police officer chuan in puang mai ro tin alo sei ve sap boka Marty chu indom kunin angoi wangwanga badeu tak chuan silai chu kumkalta Desiree Borel ma deuh khan page a koltir to baka silaya chuan silai muka chuan nadang avwa tira anha thona hmuna an hu zo kha chu ama kollai anha thona hmuna a hnu chhia ani thu soya Sherif nena anin komtirin silai chu tuma a ho tir lo thu soya ma se nu chui tu ten a silai hmang ngeya Desiree tha ani thun soi chuan a thu soi thak lein page chu a ho tir ngei tho a soile ta dai mai ni chuta in soi fe hlim atum lota soi swal anei le ta zeu mai March kumsang hi som pathum thatopa page chuan silai chu peletin tiriral wat turin a shil thu chu voi ni la ya soinona officerin Marcha mo tia zo non le sak chuan Marty chuan ngai to deu wangin Desiree kha meya a the chau khani sia mei kumsang hi som pathuma atile no noa Sherifin Dr. Shows Peacock ibun ngayam tia zo chuan Marty chuan abun chen thole apa ina a chen lain apa ina chuan a hnu chhia thu asoya size engzat nge tia an zo chuan 12 achanga 14 velti na changa Sherifin chutiang Peacock tha khisen kaina chu poi khoina hmuna mu ania ekenen ain mil iringem tia zo chuan Marty chuan ain mil karing lo kei chu kali na pu are to lu tuk ti na soya hetia anin dop lai la hian police chen khate chuan Marty pa in chu dap phalna nen dapin ta chuan Dr. Shows Peacock bun hi chu an muta a pakhat zo chu sai som pathum nein poi khoina hmuna Peacock thanen khan aloin milta che bokani heti chung hian Marty chuan tuma a tha lo thole peichin titura ati lo thuin a changa Sherif chuan thlan tui fara I tho ha I sumini vura I hun I tha I mangai na in I vur nuwa kan hnena I poi khoi aron puang zara hum iladu chewamo jela I tang donania anti chuan Marty chuan engmangin mo thu boimin siam sakang tina zota tual that tu shimna sangber first degree murder mangin tin officer chuan alo changa anin komna anti top nu chuan Marty chu Desiree Sanford atha awangin first degree murder thu boi siam sak ania kumni ngot a trial nei hun tur ti khotlai ani hnuwa kumsang hi som pasari kum toplam khan trial nei tirania Martin chuan Alford plea thelutin he plea hi ahman chan po prosecutor lamin athiam launa finfiana nen lama korta antar chhualain an puna ti chuan in soi thiam na tur alo nei ve wangania ti chuan hedan mang hian second degree murder manga thiam lo chantir niin kumsom panga chung lungin tang tura achung thu rel anita ni he poi khoina hian peichi a inrol in ringem Marty hian a top thlengin peichi a humani theyangem in ngai dan comment section lama in lo soi ve donia